tuna hian dar khuma tong trai puka kan kal dawna helai hian thlan an lo phuna dar khuma tong trai puk ti nia helai a hnuaiah hian pia lei thua riat hnuai zal tawh hnu lalpa hun tiam kumsang ro rel hunah chuan hring nun leh fam nun kan leng sa ang phuntu lal awya ni somhnih pathum thlasawm pakhat sanga sakua somkua leh pakhat ti alo inziak ani chuan a thlangah hian a chhak aia lian deuh hretin thlan pa ngai takin tlai hian an lo phun hle a hriat rengna dar khuma tong trai puk kum sanga sakua somhnih vela lalpa a pawlna thin puk ani phuntu a fate siam hming thanga lal engi sim hming thanga lal engi lal awya ar lal sanga lal zuala lal rin liana te an ni a faten helai hmunah hian a hriat reng nan an phun ani helai chukthla hi pudar khuma tong trai puk kal thlak na chu ani a nge then te chu nzuk kal tawa keini hi kan lut thla ve le dawn ani mo chang kan chukthlanga kong po hi han petek sual pal chuanin I khu ta kham oi panga tlak theina tlaka van doi theina tak mai ania oi panga mania a kong po hi a che pang reng khop mai a chuk chawin a oi thavut mai ni ken mong changin kan chuk thlanga khulai alang top deuh me khon dar khuma tong trai puk chu mani helai hi akal thlakna ha kong zim te mai ania kal sual pal chuanin khulai khama khuanin tlak theina ania a hmun hi rin ain a hlawm ang reng khop mai helai hi pudar khuma tong trai puk chu nia ti hian kan thleng thla a tlang atang khanin a hlapak lova ama ro chu a kalna hi a nuam lem lova helai hmun hi pudar khuma tong trai puk a puk lai tak chu nia adang zong ai hian helai hian tlema puk deuh hlek bik a awma helai hmun tak hi pudar khuma tong trai puk an ti lai chu ani helai hian pudar khum khanin pathian bia in le pathian polna chang turin helai hian tong trai na hunte a mang thina tun ma chun helai mun hi tlo po ngai vak lo ania hei tun hnuwa ramte alo chang kanga tin mihring te po kan lo chang kanga kan tlang te alo hlu chowa helai mun po hi tual lai ang mein kan pal chuak ta ani helai tlo tu te ming chin chia na le bible te pudar khuma bible ni om tak mai helai hmunah hian a awma kan han en chin dawn ani kan hmu ang hian helai notebook ah hian helai puk tlo tu te ten an hming an lo ziaka a lehkhabu hi a khat taw hming ziahna tur awm tawh lo ni awm tak ania hei hi a tlo tu hnu hnung ber ni awm tak ania ni sawm pasarih thla khat sang hnih somhnih leh pakhat deih tawh kha ania helai hian hming a tlo tu te record na buthar a awm lo wang hian a ziak tu te hian an update talo em ni chu a ti thei awme kan hmu ang hian hei bible hlui tawh tak mai ania hei hi pudar khuma hun laia an hman thin nge ti hriat ani lem lo nangin pudar khuma bible hlui te pawh lo ni mai thei ni ka hre chiang vak lem lova bible la hlui tawh tak mai ania ama ro chu a chung thu te chu thiar tlak vek ala nia a hlu hle ani helai
helai puk kila hian ti hian an lo da tu man an khoi chelovin tin mun hrana pawh dah hran ni lovin lak sawn ni lovin helai hian him takin a lo la awm a ni. Khu laia kan hmuh khu lungbel chuang kha ania helai pudar khuma tawngtai puk atang hian chiang takin a lo lang thei ani.